Kan zawhna pakhatna kan kal nghal anga Pathian nen kan leng dunin engkimah min kaihruai thin a, amah nen relationship tha tak kan nei thin a, len dunna tak tak pawh hi ka duh ber a ni a. Mahsela hun engemaw kal ta atang khan Pathian hi a ngawi ta tlat a, engtin nge ka tih ang? Amah nena inpawl hi keimah lamah ka bansan a ni bawk si lo a rawn ti a. Hei hi phone call a kan dawn a ni a, a hming hi kan lo chhinchhiah miah lo a, mahsela a pawimawh ber a ni lo a, Pathian nen inzawmna tha tak an nei thin a, mahsela hun eng emaw kal ta atang khan ka lakah Pathian a ngawi ta a ti a, chulai chungchangah chu a ni e. Aw, a leh hmasa berah chuanin Pathian nena kan inleichinna ah hianin a aw hriata hi a pawimawh em em mai a, chu a aw Chu a beram tawh phawt mi piangthar dik tak te chuanin kan hre thei vek a ni. Tichuan, chu inpawlnaah chuanin Pathian lam a awm a, mihring lam tih tur a awm a. Pathian leh kan inkar a tla zep thei hi thil tam tak a awm ve a ni. Pakhatnaah chuanin thufingte bungli chang 23 kan en chuanin thil dang bera aiin i thinlung veng tha rawh a ti a. He thinlung hi Khawvel hianin nasa takin a rawn chuh ve a, Setana hian he thinlungah hianin Lal Isua aia lal zawk rawn dah hi a tum ber a ni a. Chumi kawngah chuan kan thinlung kan ven that a hi pawimawh a ni. Kan ven that lova Lal Isua aia dah pawimawh zawk, hmangaih zawk kan neih chuanin Pathian nena kan inkar, kan inleichinna kha chu kan thinlunga kan dah lal, Lal Isua aia kan dah lal zawk chuanin luahlanin I kan inkar kha a ti chhe thei a ni. A dawt lehah chuanin i sual avangin, thil tih sual avangin Pathian leh kan inkar hi i enge a chhe ve thei bawk ta a. Pathian duh loh zawng a ni tih hre reng chunga emaw a duh zawng a ni tih hre reng chunga tih duh loh tlat te, amah pawl tur a ni tih hria a, i fianrial hun Bible chhiarna leh tawngtaina pawimawh zia hre reng chunga hmang duh tlat lo te ah chuan zawi zawiin Lalpa aw kha a reh ve tial tial a. Tin, sual a ni tih kan hre reng a, a tirah chuan Thlarau Thianghlimin a dik lo tiin ring takin mi rawn hriat tir a, ti lo turin na takin mi piangthar dik tak chu min hriat tir a. Mahse, a dik lo a ni tih hre reng chunga chu a mi enge Vaukhanna thu chu engah mah ngai lo va maw? Ti luitute chu zawi zawiin Lalpa aw kha an thinlungah khan a ri zawi tial tial a, a dai ve tial tial a ni tih hi i kan hriat a ngai a ni. A chhan chu sual hi Pathianin a hua a, miin a sual kawng a zawh lui tlat chuanin i Pathian aw kha zawi zawiin a nunah khanin a reh tial tial thei a ni. A tawp berah chuanin Lalpa hianin I ngawih hun a nei ti ila a sual lo vang a. Pathian zawl nei te pawhin Lalpa nasa takin an au thin a, nimahselangin i engatinge min chhan loh tih te pawn Psalm te pawh han chhiar ta ila chungah chuan kan hmu a ni. Engatinge Lalpa hi a ngawih thin kan tih chuanin i chhel min zirtir na vang te leh chhan hrang hrang awm thei ta a, a fate min chher puitlinna kawngah hian Pathian kan Pa hian min ngawihsan hun lai te hi a awm ve a ni. Chu chu thil kan tihsual vang ni kher lovin, i emaw kan bawhchhiat vang ni kher lovin, emaw kan laka lungawi loh vang, a lungawi loh vang lam ni lovin, i a aw hre lova Kan laka reh vang vang na chhan chu amah zawng nasa leh zual tura min duh vang te, tin, i amah au nasa leh zual tura min duh vang te pawhin kan pa hianin kawng hrang hrang hianin i min training a ni tih kha hria ila, chung kawngah chuan i a ngawih hun te pawh hi a awm ve a ni. Mahse khami avang khanin Pathianin min kalsan emaw tih tur a ni lo va, Mathaia bung 28 ah chuan kei kum khuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang titu khan a thutiam hi i a la bawh chhe lo a ni. Chuvangin chu chu hre reng ila, Lalpa hi min bia maw be lo maw, mi piangthar dik tak a fa kan ni a, a duh loh zawng hre reng chuan kan ti lui zel a nih loh bawk si chuan a aw kan hre lo a nih chuan thlaphanna tur a awm lo va. Lalpan i a thu taka ding nghet turin min duh a ni. Chuvangin a awl hre lovin a pawlna chang lo pawn in hre mah ila, a thu a a siak ang khanin kei kum khuain in hnenah ka awm zel ang a tih avangin a awm zel dawn a ni tih kha rin tur a ni. A dawt leh. Le. A pahnihna chuanin Bible-ah hianin thisen thil tih theihna tih hi a awm reng em? Tirhkohte thil tih bungriatah thil tih theihna chungchangah Thlarau Thianghlim a lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang a ti mai si a, thisen thil tih theihna a sawina hi Bible-ah hian a awm reng a mi? a rawn ti a. A zawttu hi Dotea khawl hring ti a ni. Umm. Thisen thil tih theihna, thil tih theihna tawngkam taka chu a awm lo mai thei a, ka hriat chinah chuan. Amarawh chu thisen ina thil a tih theih zia erawh chu kawng tam takin tarlan a ni thung a ni. Pakhatnaah chuanin Exodus kha lo en ta la Dotea khanin I kalhlen kut zanah khanin Aigupta mite hremna chi sawmnaah Lalpana hrem tum khanin kawngka bianga leh kawngka lu chungah khanin Beram no a pa kum khat mi thisen hmelhem lo a ni kher a ni. Aw, a ruh ti tliak miah lovin a thisen kha leh baw vek ula mai hunah khan chutah chuan husawp zuk chiah ula kawngka lu chungah leh biangah khan tar ṭo ti a ni. Chu thisen chu I fa tir ti hlum tura Lalpana tir khan a hmuh hunah chuanin chu in chu a kal hlen dawn a ni tih kha Lalpan Mosia kal thlengin Israel fate kha hrilh a. Tichuanin rinna in an tat ta a, an fa tirte kha an him ta vek a ni. Mahse, kha thupek dawng ve lo, thisen tat ve lo kha chu ran an ni emaw, mihring an ni emaw, lal an ni emaw, sal an ni emaw, fa tirte kha An chang ta vek mai a, khami zan khanin i lusunna rapthlak tak Aigupta ram pumpuiah khan a thleng a ni tih kan hria. Chu chu thisen thil tih theihna a ni. Pathian hremna laka venhimna chu thisen a ni. Leviticus bung 17 chang 11 kha lo en leh ta la chutah chuanin in nunna tlanna tur atana ka pek cheu chu thisen hi a ni a ti a ni. Chuvangin mihring nunna Sual atanga min tlan tura Pathianin a ruat chu thisen a nih chu. Chuvangin ania Lal Isua thisen kha Kalvari Kraws-a a luan kher a ngaihna chhan. Zohana bung 19 i chhiar chuanin a nak atang chuanin thisen leh tui a luang chhuak tih te kan hmu a. Chu thisen chu enge luan a ngaih kherna chhan? A chan chu Leviticus bung 17 chang 11 ah khan i thisen kha Kan nunna suala kan tluk atanga Pathian laka min tihrangtu sual man bat pe tla tur chuan thisen a luan a ngai a. Tin, ran thisen te thuthlung hluiah chuanin bawngpa thisen te leh kelpa thisen te a luang thin a, mahse kha kha chu entirna mai a ni a, a tak erawh chu Isua Krista thisen a ni. Tin, Petera thawnkhat bung khat chuan i chang 16 thla te kha han chhiar ta la, tin chumi hma chang 10 atang te pawh khan en thla ta la, Beram no thisen hmel hem lo maw? Lal Isua Krista thisena tlan kan nih zia kha a rawn sawi a ni. Tangka leh rangkachak a tlan kan ni lo. Maw? Chuvain thisen thil tih theihna chu kan sual zawng zawng ngaidam theitu chu Lal Isua thisen a ni. Zohana thawn khat bung khat chang sarihah chuanin amah chu eng a awm angin keini pawh eng a awm kan nih, eng a kan awm chuan kan inpawl tlang a ti a ni. Tin a Fapa Isua Krista thisenin kan khawlohna zawng zawng a tleng fai thin a ti. Chuin Lal Isua thisen chauh lo chuanin mihring khawlohna hi a tleng fai thei lo va, tin chu tak chu Lal Isua thisen thil tih theihna chu a ni ta a ni. A chhan chu thisen hi tisa zawng zawng nunna a ni a. Tin, thupuan bung 12 chang 11 kha lo en leh ta la, i ringtute chuan Diabola leh a tirhkohte a ramhuaite chu engtin nge an hneh? Beram no thisen avang leh tin anni chuan a ni chu maw? Anni tih chu ringtute chuan i anni chu a ni chu tu tunge Diabola leh tirhkohte chu i beram no thisen avang leh an hriattirna thu avangin an hneh ta a a ti a ni. Ringtute ina ramhuaite Setana leh a hote kan hnehna chu Isua Krista thisen chauh hi a ni. Lal Isua thisen chauhin kan ngam thei ni tih hi chiang takin hria ila, chu thisen chu sual ngaihdamna chauh ni lovin hmelma pa Setana tlawmna hmanrua a nih avangin Lal Isua beram no tih chu Lal Isua a ni, thisen chu Isua thisen tihna a ni. Chumi chuanin. Thlarauah pawh hian, thlarau indonaah pawh hian ringtuten a kan chelek ber tur chu he Lal Isua thisen hi a ni. Chuvangin Lal Isua thisen lo hi chuan hnehna kan chang thei lo va, sual ngaihdamna pawh kan chang thei lo va, vanramah pawh luh theih lo a ni. Chuan thisen thil tih theihna tih zawng khanin thisen thil tih theihna zawng khan sawi lo mah sela, thisen hi kan sual silfai nan te, sual Setana hneh nan te, Pathian hma min ti thianghlimtu a nih zia te tarlan hi a thenkhat chauh tunah khan kan tarlang a. Chu lo pawh chu lo zawng la, zawng ta la, Bible hi lo chhiar ta la, thisen thil tih theihna chu nasa takin i hmu dawn a ni. A nihna takah chuan Isua thisen tel lo chuan ngaihdamna a awm lo. Chu chu Hebrai bungkua chang 22 ah a sawi a ni. Ale, pathumna hi kan kal leh nghal ang a, a zawhna zawhtu hi Josephine Lalchhan chhuah i ti a ni a. Lal Isuan a tawngtai dan min zirtir dan Lal biakna chungchang hi ramte thil tih theihna te, ropuina te tih tur nge ropui te tih tur? Ropui te tih tur. Ropui te tih a nih chuan min sawi fiah sak teh Pu Zo a rawn ti a, lai thu hi. Nia, i a hma zawngin ropuina te kan ti a, Thupuan bung sarih chang 12 ah hian i zawhna chhanna chu a awm a, kan Mizo translation ah ngei hian a awm a ni. Chang sawm pakhatna atang khan kan chhiar eng e, Thupuan bung sarih chang sawmpahnihna. Tin, vantirhkoh zawng zawng chu Lalthutpha leh upate leh thil nung palite velah chuan dingin an awm a, Lalthutpha hmaah chuan bawkkhupin, Amen, malsawmna te, ropuina te, finna te, lawmthusuina te, chawimawina te, thiltihtheihna te, chakna te, chatuanin kan Pathian hnenah awm rawh se, Amen, tiin Pathian chibai in buk a ti a. Chuan helaiah hian ropuina te a ti a ni. Ropui te a tih hi chu i sap tawnga glory, for thine is the kingdom, the power and the glory an tih a kha a ngial ang an, a literal translation kan theologian translator ho te ina an han en khanin ropui te maw ropui te ni ringawt lo khan ropui te tih khanin an han let kha nia amaherawh chu Bible kan en chuan ropuina te tih kha i Bible a translate dan chu a ni e chuvangin ropuina te tih kha a dik zawk. Awle. Palina hianin Lal Rinawmi, Rinawmi tih a ni a. Isaia bung 45 chang sarihna thu, Eng ka siam thin a, thim pawh ka siam thin a ni. Remna ka siam thin a, sualna pawh ka siam thin a ni. Kei hi Lalpa chung thil zawng zawng ti thintu chu ka ni tiin he Bible chang hi engtia han hriat thiam tur nge ni ta ang a rawn ti a. Awle, khalai kha ni e, Pathianin sual a siam anga a lak theih avang khan sawifiah pawh a tul a. King James Version a kha a zawhnaah khan a rawn tarlang bawk a. I form the light and create darkness, I make peace and create evil, I the Lord do all these things a rawn ti a. Lalpa'n eng a siam a, thim pawh a siam a ni. Chu chu Genesis bung khat khan chhiar ta ula, tah chuanin chhun chu eng nge Pathianin ni maw day ah khan a vuah ta a, chuan zan chu night chu tikhanin aw thim kha night ah a vuah ta a ni. Chutiang chuanin Lalpan thim leh eng kha a siam a ni Genesis ah khan tiraw? Chu chu chiang takin kan hmu a. Tichuan zan a lo awm a, chhun a awm bawk ta a. Tichuan I make peace and create evil a ti a ni. Helai taka Lalpan a sawi taka chu sual hi ama siam a tihna a ni lo va. I remna thlen, remna hi keimahin ka thlen thei a, Buaina leh indona leh buahtua eng leh khatiang hremna pawh kha keimah atang bawk a chhuak a ni, a tihna a ni. Chuvangin helaiah hian evil tihah khanin sual hi Pathian siam a ni a tihna a ni lova, chhan chu ama siam a ni lova, sual bul tih ka sermon ah khanin youtube ah khan a awm a, a zawhna zawttu hian lo en ta a. Sual bul chu a thil siam kal sual ta, i chapo ta. Lucifer-a a ni a, Yehilela a ni a, chu chu a sermon kha ngaithla la i hre chiang mai ang a. Amah chu helaia Lalpan a sawi, Isaia-a a sawi hi chu Pathianin thil tha lo pawh thlen thei a, thil tha pawh thlen thei a tihna a ni. Maw peace tih chu remna a ni ta a, nimahsela chu tih rual rual chuanin buaina leh harsatna leh manganna pawh hi Lalpa hian a thlen thei tho. Israel faten a thu an awih chuanin mal a sawm a, rama thil tha kha an ei ni tawh. Tin, Lal Solomona hun lai phei chuanin nasa takin Pathianin mal a sawm a, tisa thilah pawh khanin tangka ruate chu lungṭi lang lekin an ngai, an ngai hluhlo khawp mai a, rangka chak kha tam em em mai a. Chutiang chuan tisa pawn hausa a, i an thenawm ram te nen pawh khanin an inrem hlawm a. Amaherawh chu a thu an awi lo a, an hawisan kha chuanin an hmelma te kutah Lalpan a pe a, an sawi sa nek zel a nih kha. Tiraw? Chuvangin chu chu helaia a sawi awmzia a ni. Pathianin remna min pe thei a, a thu kan awi lo erawh chuanin thil tha lo pawh kan chungah a thlen tir thei a tihna a ni. Sual a siam tihna a ni lo ve. Ale. Pangainai hianin Sangthan Tluanga khiang te a ni a zawttu hi. Mizo tena Pathian hnena lawmthu sawi nana kan ran te kohhran kaltlanga kan hlan thin hi inthawina thil hlan a ni em? Tin, a pawina a awm em? Kan ran te kohhran kaltlanga kan hlan thin hi inthawina thil a ni em? A rawn ti a ni. I Bible kan en chuanin Malakia ah khanin kan hmu a, tin i dan bu ah te pawh khan kan hmu a, sawma pakhat zawng zawng chu rawn la rawh tia tin thil pek kha ti bawk a ni. I chutah chuanin kan thlairah te, kan ralrual zinga mi te pawh a ni a, chhan chu a tlangpuiin Juda ho khanin grape te Olive te an ching a, tin, Beram te an vulh bawk a. Chutiang chuan vulh avang chuanin an renrual zinga mi kha Lalpan chhul keu zawng zawng te kha chu a hauh vek a ni. Chung chu Lalpan a hauh bakah khanin khang kha Lalpa hnena hlan thin a ni a, Bible-ah chiang takin kan hmu a. Inthawina nen kha kha ngaihpawlh tur a ni lo a ni. I inthawina atan kha chuan bawngpa leh Kelpa kha talh thin a ni a, an thisen kha Puithiam lal berin hmun thianghlim berah khan Pathian ni ruatah a duh hun hunah ni lovin a inpuahchah dan zawng zawng kha chu Leviticus mung 16 kha lo chhiar ta la, chiang takin a inziak a. Khang zinga pakhat pawh kha lo tihhmaih palh ta sela, Pathianin ka ti hlawm ang a ti ni. Chu thisen nen chuan a lut a, maicham a theh a, ama sualna avangin ngaihdam a dil a, tin, Israel fate bawhchhiatna avangin ngaihdam a dil a ni. Kha inthawihna nen khanin i kan ranrual zinga Pathian tana phal taka kan pek te nen kha chuanin i Tehkhin chi ni lova, khaikhin chi ni lova, kha kha chu lawm taka Lalpa hnena kan hlan a, Kohhrana kan hlan a nih chuanin, tin, sumah te kan chantir a, sum kha i thawhlawm i pa kan dah lut a, Pathian ram zauna tur atana rawngbawlna nana kan hmang a nih chuanin i inthawina a a ni lova, kha kha chu thil pek a ni tih kha kan hriat chian a ngai. Parukna parukna zawhna nen pawhin a inzawm viau a. Thuthlung tharah hian sawma pakhat pe rawh tih hi a awm reng em? Kei chuan ka hmu tlat lo. Kan nun zawng zawng hi a tan a ni zawk lo maw a rawn ti a. Lalchhanhima kawl ni a nih zawttu hi. Awle, ni e, mi tam tak hianin thuthlung tharah chuanin thil engkim mai hi I dan zawng zawng tibangtu anga Lal Isua sawina hi a awm thin a. Rom bung sawm chang li Lal Isua Krista chu dan tibangtu tia kha an chang chawi thin a ni. Hemi chungchang hi i English a ka sermon ah kha chuanin ka sawi fiah a, amaherawh chu ni e, sap tawng te kan thiam lutuk lem loh chuanin Khang kha kan lo hrethiam lo mai thei a, rawngbung sawm kha kan zir ho tan tawh a ni. Mizo Bible hi kan chhiar lawk ang e, PSI lehlin hi. Krista chu a ring apiangte tan felna an hmuh theihna tura dan tibangtu a ni si a. Helaiah hian a KJV a sawi tum taka chu sap tawng kan en chuanin i Dan tibangtu tih awmzia chu Dan hmanga felna ni lovin Isua Krista rinna avanga mina felna a lo hmuh theihna tur atan Lal Isua Krista hi mahni chakna fel tumna tibangtu a ni maw? Tin, i ama felna zawk ringtuina a va rin chiah khanin Pathianin mi felah a pawm a ni. Chu chu Genesis bung 15 chang rukah khan Abrahama pawhina mi fel nih a hlawh dan a ni. Abrahama chuan Pathian a ring a tih Genesis bung 15 chang rukah khan chu a rinna chu a felna ruatsak a ni tih a ni. Chuvangin rinna avanga Pathianin ama felna min belna chungchang a sawina a ni a. Chu chu kan sawi kawina chhana chu tam tak chuanin a i Lal Isua rawn lan ber tawh te chuanin dan thusawm pek te pawh zawm a ngai tawh hleinem te an han ti thla rawk zel a marawh chu Uire te hi vanram an kai loh tur zia thuthlung tharah hian a inziak chiai chuai a, hmun khatah mai pawh a ni lova. I milem bia te chu meidil a paih tur an nih zia hi thupuan bung 21 chang riatah te a inziak bawk a ni. Chuvangin Pathian taruka pawh hi hremhmun tlakna tho a ni. Khawiah nge a ni leh sawma pakhat pek chu Lal Isuan a sawi reng em mi tiin en ta ila ama tawngkam nge Marka bung 12 chang 70 atang hianin kan la chhuak ang e. Tin, he thu hi Matthai bung 22 leh Luka bung 20 ah pawh khanin a awm bawk a, Gospel pathumin he Lal Isua thusawi hi an tarlang a ni. Marka bung 12 chang 70. Tin, Isua'n an hnenah, Kaisara thilte chu Kaisara hnenah pe ula, chu chu chhiah a sawina a ni. I Rom lalram khanin an khua leh tuite lakah khanin chhiah an khawn thin a, chu chu pe rawh u, a ti a ni. Chhiah chungchangah Kaisara hnena chhiah pek tur a nih leh nih loh chungchangah khanin zawhna khirhkhan tak an zawt a, pek lo tur an tih chuan hekna an rawn zawng a nih kha tiraw. Tichuan a dawtah chuan ti hian a sawi leh ta a ni, Kaisara thil te chu Kaisara hnenah pe ula, Pathian thil te chu Pathian hnenah pe ta che u, a ti a. Umm, enge Pathian thil te chu? Malakia bung thum kan chhiar chuanin, Nangni min ruksak tiin Israel fate kha Lalpan a chhuah chhal a ni. Eng thilah te nge a nih leh an ruksak? Sawma pakhat zawng zawng chungah a ti a ni. Chuvain sawma pakhat hi chu Lalpan ka ta a ni, a ti a. Rawn la rawh u, a ti a ni, min pe rawh u pawh ti lova. Thil pek hi chu nihna takah chuan sawma pakua atanga Lalpa hnena kan pek hi a ni. Chuvain Lal Isua hian helaiah hianin he Bible changah hian Sawma pakhat pek hi a nem nghet chiang hle a ni tih kha kan lo hre dawn nia. Tin, dan ti bang tura rawn kal tiang zawnga sawi phet tumna hi amah Lal Isua ngeiin i a hre lawk a, a phet vek. Mathai bunga chang 70 kha lo en leh ta la he zawhna zawttu hian. Dan leh zawlneite ti boral tura rawn kal ka ni lova maw? Ti famkim tur a rawn kal ka ni zawk. Chuvain sawma pakhat kha thuthlung luia an pe nih chuanin keini phei chuanin sawma pahnih te pawh pe ila tiraw? I chu zawk chu a ni zawk a nia. Narawh chu nia Pathianin a a dana a thupek a a phut chin a kha chu sawma pakhat chauh a ni. Mahse miin a khawngaihna dawn tak tak tawh chuanin chu ai nasa pawh chu Lalpa hnena pek a duh dawn lawm ni. Kristian inti si sawma pakhat pe lo hi kan tam lutuk tih hi kan lo hre dawn nia. Kohhran i enkawl ve chiah ula in hrethiam mai ang. Inkhawm bang chuang si lo, mahse Lalpa ta ruksak reng si hi kan thahnem tawh a ni tunah hianin. Chu chu hremhmun tlakna a ni tih hi kan hriat a ngai bawk. Rukru vanram kai tur an awm lo. Pathian tha, Pathian ta ruksak lek phei chu a case hi a rit lutuk tih kha hriat tur a ni. Chuvangin khatiang zawnga sawma pakhat hi thuthlung tharah pek a ngai tawh lo tihna ti zawnga zirtirna hi chu i Lal Isua thukalh a ni tih kha kan hre dawn nia. Ale pasarihna hianin Lal Rochami tih a ni a, Samuela pakhatna bung 28 chang thumna a thupuiah Sawlan aian thiam a ruai tih kha a ni a, Kha taka hriat thiam tak lo chu Saula kha a thi tawh a. Ramhuai aiin thiam khan engtin nge Samuela kha a ko chhuah theih? Samuela tak tak a ni angem? Khanglai thu kha ka hrethiam tlat lo a, Saula khan hmeichhia kha engtin nge i hmuh a tih, eng thil nge i hmuh a tih khan lei atanga Pathian lo chhuak a ti bawk si a. Mi pathum vel chu ka zawt tawh a, ka la hre fiah thei tlat lo. Hun rem hun remchangah mi lo chhang teh a rawn ti a ni. Umm. Awle, a Bible thu a kha lo en ta ila. Samuela pakhatna bung 28 chang thum Saula'n ai en thiam a ruai. Samuela chu a thi tawh a, Israel mi zawng zawng chuan an ṭah a. Ama khua ngei Rama khuaah chuan an phum tawh a. Tin, Saula chuan ramhuai ai-en thiam zawlte leh dawithiamte chu a ram ata a hnawt chhuak vek tawh a. Tin, Filistia mite chu an pungkhawm a, Sunemah chuan ṭan hmun an va khuar a. Tin, Saula chuan Israel mi zawng zawng a khawm a, Gilboa-ah ṭan hmun an khuar ve a. Tin, Saula'n Filistia sipai hote a hmuh chuan a hlau va, a rilru a khur zawih zawih mai a. Tin, Saula chuan Lalpa han rawn pawhin Lalpa chuan mang emaw, Urim emaw, Zawlnei emawin a chhang lo reng reng a. Chutichuan Saula chuan a chhiahhlawhte hnenah chuan, Ramhuai ai en thiam zawl hmeichhia a hnena ka kal a, ka rawn turin mi zawn sak rawh u, a ti a. Tin, a chhiahhlawhte chuan a hnenah, Ngai teh, Endor khuaah ramhuai ai en thiam zawl hmeichhia a awm asin, an ti a. Tin, Saula chu a in bawl danglam a, puan danglam a inbel a, amah leh midang pahnih nen an kal a, zanah hmeichhe hnenah chu an va thleng, hmeichhe hnen chu an va thleng a. Tin, ramhuai ai enna chuan Ai, mi ensak la, i hnenah a hming ka lam apiang chu mi kohchhuah sak ang che, ti a. Tin, hmeichhia chuan a hnenah, Ngai teh, Sawla thil tih chu i hria a, a rama ramhuai aien thiam leh dawi thiam te chu a ti bo zo tawh a, engati nge ka thihna turin ka nunna thang i kam dawn ni le? a ti a. Tin, Saula chuan Lalpa hming chhalin, Lalpa nunna chhalin ka sawi e, hemi thil avang hian i chungah hremna a thleng lo vang, tiin a hnenah chhia chham a. Chutichuan hmeichhia chuan, Tunge ka han koh chhuah sak ang che? ti a. Tin, ani chuan, Samuela, mi han koh chhuah sak rawh, a ti a. Tin, hmeichhia chuan Samuela a han hmuh chuan a au vak a. Umm. Tin, hmeichhia chuan Saula hnenah, Eng a ti nge mi bum? Saula i ni reng si a ti a. Tin, Lal chuan a hnenah, Hlau suh, eng nge ni i hmuh tak le? a ti a. Tin, hmeichhia chuan Saula hnenah, Li atanga Pathian lo chhuak a hmu a, a ti a. Tin, a hnenah, E, eng ang nge ni? a ti a ni chuan, Putar pui hi a lo chhuak a, kawr fual a ha, a ti a. Tin, Saula chuan Samuela a ni tih a hria a, a hmai lei siin chibai a buk a. Umm. Helaiah hianin hmeichhia khan ai-en a thiam a, hei hi necromancy an ti a, a technical term-ah chuanin Awmzia chu hetianga ai a en thin te chuanin mitthi tawh te thlarau ko chhuak thei angin an inchhal a, mahse chu chu a ni lova, a chhan chu mitthi tawh te thlarau chungah hianin Lalpan an thih veleh ro a rel nghal a. Thuhriltu bung 12 chang sarihah chuanin Vut chu vaivut atanga kan taksa i siam a nih avangin vaivutah kir leh a, thlarau erawh chu Siamtu Pathian hnenah rorel sak turin a kal nghal a ni. Tichuan, hremhmunah amaw van ramah an kal nghal a ni tih kha Luka bung 16 a mi hausa leh Lazara chungchanga Lal Isuan a thusawi atang khan a chiang nghal bawk a. Chuvangin i mitthi tawh thlarau te hi I mihring emaw ramhuai thil tih theihna pawhin duh duh a, koh chhuah ngawt thei ni lo. A nih leh nge awmzia? Eng nge an tih thin? Setana chu kan hriat angin bumtu a nia, dawt te pa a nia, chu chu ka koh chhuah sak ang che a tih hianin dawt a sawi a ni. Aw, Zohana Bungriatah khan Lali chuan a nihna dik tak min tarlan sak a, dawt te pa a ni. Maw? Dawt a sawi hian ama tawngkam dik tak a ni, thutak a pai lo a ti a ni. Tichuan, chu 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 ka ka koh chhuah sak ang che tih khanin ramhuai an koh chhuah sak thin a ni heng ho hian. Chuan ram ramhuai bak an ko chhuak lo va, chung ho chuan ko chhuak an duh tawkin a chhan chu ramhuai hian mithi tawh te I tawn hriat zawng zawng te, an hmel ang te, an aw ang te hi i enge ang hianin an inthuam thiam em em mai a ni. Chu chu Korinthon hnihna bung 11 chang 14 te kan en chuanin chungah chuanin chiang takin a inziak a, Setana meuh pawh eng tirhkoh angin a inthuam thin tih te kan hmu a ni. Chuvangin a duh chuanin enge van tirhkoh a nih lai ang te pawh khan a lan mi bum nan chuan a lang ve thei tih hi Bible ngeiin min hrilh a ni. Chuvangin Zohana thawnkhat bungli chang khatah chuanin, Duhtak te u, i thlarau na zawng ring suh u, te ti a, thlarau te chu Pathian hnena mi ni nge ni lo fiah ro te ti a ni. Awle chung chu i biblical base kan nei tawh a, thlarau sual ten mi bum nana i mithi tawh te anga an inlan theih zia kha kan sawi ta a ni. Tichuan chutah chuanin mithi anga an inlan khanin I enge an tawn hriat tawh te pawh kha thil tam tak an hriat avangin anmahni ang chiah chiah khanin thu rawn emaw khatiang kha an sawi ve vek thei nih chu. Amah chu hemi tuma i amah Samuela tak tak a rawn lan takah khanin kha nu khan a beisei lo lutuk a chhan chu ramhuai nen chuan an indawr thang a, a Pathian mi thianghlim dik tak a rawn lang ta kha amah pawh a rak thawt a nih kha. A rak thawtna chhan chu a beisei loh thil a ni. Chutah chuanin amah rawntu pawh kha i enge Saul a ni tih kha a man nghal a ni. Tichuanin putar sam enge lu tuak vek tawh puan kawr fual ha tih kha a ni ta a. Chu chu Samuel a ni tih kha Saul-a khan a man nghal ta a nih chu. Chuvangin hemi tum hianin he nu hian ramhuai thil tih theihnain Samuel-a tak tak mi thianghlim Pathian mi dik tak a ko chhuak a ni lova, Pathianin Samuel-a kha a tir a ni zawk a ni. Aw, a chhan chu ani kha chuan ramhuai bak koh chhuah theih a nei lo tih kha kan chian a ngai. Mi thianghlim thi tawhte thlarau chungah lek phei chuan ramhuaite hian thuneihna an nei loh zia chu kan hriat a ngai. Lalpa ang chhung an awm tawh a ni. Amaherawh chu a hun tawp maw, a hun tawp thu hrilh turin Pathianin Samuela kha tir chhuak a ni tih hi i Samuela tawngkamah hian a lang chiang em em a, chang 15 atang khan kan chhiar chhunzawm ang a. Tin, Samuela chuan Saula hnenah engatinge hetianga mi koh chhuah buai ni? a ti a. Tin, Saula chuan a chhang a, Ka manga ang em em a tin ni. Filistia mite chuan min do va, Pathian lah chuan mi hawisan a, zawl nei emaw mumang emaw pawhin min chhang ta lo pawhin min chhang ta lo reng reng a, chuvang chuan ka tih tur mi hrilh turin ka ko ta che a ni, a ti a. Tin, Samuela chuan chutia Lalpan a hawisan che a, I hmelma a lo ni ta tih hre reng chung si chuan engah nge thu mi zawh Keimah hmanga sawi ang khan Lalpa chuan i chungah a ti ta nih chu. Lalpa chuan i kut ata ram chu a chhuhsak che a, i thenawm Davida chu a pe ta a ni. Lalpa thu i awih loh avang leh Amalek ho chunga thinurna nasa tak i hlen lo avangin tunah hian i chungah he thil hi a ti ta nih hi. Umm. Chuvangin Samuela chuanin a dam lai ngeia Pathianin a ka hmanga Saula chunga Pathian rorelna chu he a rawn inlan tum hianin a rawn hrilh nawn leh mai a ni. Tih chuvangin helaiah hianin Lalpa phalna lo chuan a chhuak lo a ni tih ka hria ila, ramhuai hian mi thianghlim thi tawhte thlarau chungah hian thuneihna pakhat mah an nei lo a ni tih hi kan hriat a tul a ni. Awle zawhna pariatna hianin Zoram Sangi Ralte tih a ni a, Babulon a tih hi khawvel tihna a ni em tih ringawt hi a rawn zawt a. Babulon tih hi a tam ang reng a, i i zawhna chhan dawn chuan eng chiah hi ngei rawn zawh tum a kha kan chian chiah lo vangin Babulon hrim hrim a kha sawi dawn ta ila, a zau em avangin tawi thei ang berin ka rawn sawi ang a. Babulon chu khawvelah chuanin lalram a ni a, thlarau lamah chuanin Setana lalram tenawm tak sawina a ni bawk a ni. Tin, Babulon hi i Lal Nebuchadnezzar-in a mumang Pathianin a hmuh tirah khanin lalram ropui ber rangkachak lu neia kha a ni a. Chu lalram ropui ber rangkachak lu nei chu Babulon a tih kha a ni ta a, a lal chu Lal Nebuchadnezzar-a a ni a. Tichuan chu Lal Nebuchadnezzar-a chu lal a nih bakah khanin i. Ramhuai thil tih theihna nasa taka hmang te a ruai thin a, chungte chu a rawn thin bawk a ni. Ai kaih thiam te, ai en thiam te, ai san thiam te tih kha i Daniel-a inchhiar chuan inchiang takin in hmu ang a. Chungte chu ramhuai thil tih theihna hrang hrang hmang thiam te kha i thurawn lak nan a ruai thin a, hmang thin a ni. Chuvangin Setana lalram entirna ang te pawn A tisa lalram pawh kha sawi theih ta chhan chu thim thil tih theihna kha ni pawn a hmang nasa. Thupuan kan lam kan en chuanin Babylon khawpui ropui maw Mystery Babylon a ti ta a nih chu. Chuvangin chu chu thupuan bung 77 18 ah kan hmu a, chu chu tun hun hnuhnunga i Setana lalram dinna tur USA sawina a ni. Hei hi chu thupuan ami kha chu nikhat a tih boral a nih tur thu hi a thleng dik dawn a. I a chhan chu USA khu en ta ila i ramhuai biakna a ni emaw i thil sual reng reng rock and roll rawn chhuahna te rock and roll hi music a nir satliah ringawt lova distorted music a ni a Satan atanga chhuak a ni tih kha kan lo hriat phawt angai. Chuvangin ringtuten a lo tuipui chiam chi a ni lo a ni. Maw rau a nei ni, thlarau sual. Tichuan chu lo chu khawvel khawvel thil rawn chhuahna reng reng hip hop culture te maw tin khatiang music leh culture reng reng khawvel tha lai te nasa taka i boralna kawnga hip tu hi America atang zelin a rawn chhuak a. Pornography kan tih te mipat hmeichhiatna lam film siamna pawh hi 70% chu California atang khuanin an siam a ni. Chutiang chuanin bawlhhlawhna chi tinreng mai rawn chhuahna a ni a, i chuvangin Pathianin a chung thu hi a la rel dawn a ni. Amaherawh chu nia ringtute chu chutah chuan an awm a, chuvang tak chuan Lalpan ka mite chu an zinga ta lo chhuak rawh u a ti reng a ni. In la hrang rawh u, in serh hrang rawh u ka tan hian a ti reng a ni. Chuvangin America-ah khuan ringtu tha tak tak chu an awm a ni. Mahse, Khum hun khu hmelma pa Setana khuanin i a sakawlh rawn chhuahna tur atan ka sermon dangte in lo ngaithla a nih chuanin i engkim mai Washington layout hrim hrim te pentagram ang chiah i a kawng te duan a nih dan te tin White House te khu Osiris Aigupta hoina I Pathian ang an biak thin Pharaoh-a luah tura an koh chhuah thin a kha. I chumi biakna hmanrua ang zel khu White House khu buatsaih a ni a, heta Washington Pillar te khu i a serh lem a nih zia te i chhui chian chuanin khang zawng zawng kha a hai chhuah theih vek a ni. Tin, Washington Monument chhunga i enge a hnuaiah hianin an phum dawn khan Bible an phum a nih chu. Bible rap bet turin thu tak i enge rap bet tur khanin i enge an duh a ni. Chuvangin khulai hmun khu i Pathian thu a innghat a a an em em lai khuanin hmelma pa Setana i tirhkoh rawn chhuahna tur hmun atana buatsaih a lo ni reng a ni tih kha an an one dollar hnung lama thil chuangah te an enge Washington architecture ah te a layout ah te thil tam takah hian a awm a tih sawi vek sen a ni lo ang a an Declaration of Independence sign tute zinga 44 kha Freemasons a ruka Setana bia an ni tih te kha kan hriat a ngai bawk a ni. Awle chumi chin chu ni ta mai sela. Sawmna hianin a zawtui Stefan a ni a. Tun hunah hianin ramhuai thunun thlahtu atanga inrochun generation curse hi a la awm thei em? A chhan eng nge nia a tih thawp theih dan a awm chuan min hrilh fial a, ka lawm hle ang a lo ti a ni. Aw. I thlahtu thlahtu an chhia hi Exodus bung 20 kan chhiar chuanin kan hmu a, chutah chuanin Lalpa chuanin i min hawtute chu chhuan thumna leh chhuan lina thlenga hrem thin ka nih zia ka ka ni a ti a. Chuan Pathian thik thu chhia a nih zia kha rawn sawi a ni. Chhuan thumna leh chhuan lina thlenga hrem thin Pathian a nih zia kha rawn sawi bawk ta a nih chu. Chuvangin Pathian anchhia hi i chhuan thumna leh chhuan lina thlengin a kal thei ni tih kha kan hriat a ngai a. Amaherawh chu chumi sut dan tha bera chu i Ezekiel-a kan zir ho tum khanin bung 18-na kan zir ho tum khan ka sawi tawh bawk a, khami sermon khan lo en chuanin in lo ngaihthlak chuan chutah chuanin i pa in. A fa sualna vangin a tuar lo ang a, fapa pawhin a pa sualna vangin a tuar lo ang, a ti leh a ni Lalpan. I an sim chuan maw sim kha pawimawh ta a nih chu. Sual sima Lal Isua thisena silfaina min a chan chuan Pa te atanga anchhia kan rochun, anmahniina sual an lo khawi avanga Pathian duh loh zawng an ti avanga ramhuai keimahnia lo la lut thei ang chi te maw khang te kha i a sut leh theih vek a ni. Lal Isua thisen bawkin nichinah thisen thil tih theihna kan sawi a, Lal Isua thisenin khang anchhia zawng zawng kha a sut leh theih vek tih kha hria ila, mahse chumi sut tur chuan simna dik tak erawh a pawimawh a ni. Zawhna a leh pek awm. Natna hianin mi a dam laiin ruihhlo ringawt buaipui ta se la, biakin kawng zawh ngai loin Pathian chu a tha ti reng si se, dam lohna in a tlak a buak avangin emaw inchhir ta inchhirin tawngtai ta se la, Lalpa hming a lam chuan ngaihdamin a awm thei engemaw a rawn ti a, Sangtei Khiangte a nia zawt tu hi. Umm. Le, i mi in ruihhlo a tih chuanin i nia a tihna chhan a kha chu engpawh lo ni ta se la, hmelma pa hianin ruihhlo ti tur hian mi hi kawng hrang hrangin a thlem ve a, thenkhat chu rilru natna avang te, chhungkua harsatna tawh avang te, Beidawnna avang ten ruihhlo ah khanin i nawmna rei lo te hmuhna tur a nih pawh khanin an thlak hlel avangin an va ti a, intihchhiat vek tuma ruihhlo tih hi chu an tam kher lo ang. Chu chu Setana thangkam a ni ta a ni. Chuvangin kha an harsatna atanga tlalchhuahna kha an zawng ve a ni. Mahse Pathian a tlu lut lo a, i mihring leh eng nge ruihhlo a an va tlan chiah kha Setana thangah an awk chiah zel a ni. Ih chuvain sual sal tang an nih avangin Lal Isua rawn kal chhan ber hi Isaiah bung 61 chang khat te, tin chu thu chu Luka bung li ah khanin Lal Isua ngeiin a rawn zawlnei Isaiah lehkha zial kha la a, Khalai kha keu a chhiar a ni. Saltang te chhuah zalen tura Lalpa ina Thlarau Thianghlim a hriak a thih thu kha Lal Isuan a rawn sawi a ni. Vawiinniah hian he thu hi i in mithmuhah a thleng dik a ti a ni. Chuin Lal Isua Krista lo kal chhan ber chu Saltang te chhuah zalen turin a ni. Maw? Chu chu a lo kal chhan a ni. Eng sal? Ruihhlo sal a ni thei, i hurna sal a ni thei, duhamna sal a ni thei, sal che hrang hrang laka ta a ni thei. Chuvangin he ruihhlo sala mi atana tih tak seta Pathian a auh a, ngaihdam a dil chuan ngaihdamna a chang anga, tichuan chu sal atanga chhuah duh tak tak a nih chuan Lalpan a chhuah zalen thei. Duh tak tak tih lai kha pawimawh bawk. Lehzawna sawmpahnihna hianin ST Lalhlana ti a ni a. Lali chuan Palestina ram a fan lai khan Aramaic nge a hman a, Greek nge a hman? Chu mi tawng chuan chutin khatin a ni tih hi a awm fo a, kan Lalpa tawng hman ngei a ziak Bible hi a awm lo em ni? a rawn ti a ni. Umm. Awle, awm e, Lal Isua Krista khanin Aramaic tawng a hmang a ni. I chu chu a chhan chu Lal Isua hun lai khanin Galili bawr velah khanin Aramaic tawng khan hman ber a ni a, chu chu a seilenna hmun kha a ni bawk a. Galili kan tih chu hei Mar Lalram kha a ni ta a, Nazareth khua a seilian a ni a, a pianna erawh chu Bethlehem chhim lam kha a ni ta a. Tichuan Galilee bawr vela an tawng eng nge inbiakna bera chu Aramaic tawng a ni, Lal Isua hun lai khan. Chu chu historical fact a ni a. Tin, biblical proof chu Bible-a a finfiahna chu Marka-ah hian kan hmu bik a. Hei Mathaia leh Luka hi chuanin Aramaic tawng Lal Isuan a hmanah hian rawn tarlang vak lo a. Mahse Lal Isua i tawngkam Aramaic tawnga hmanna hi Marka hian a rawn tarlang zeuh zeuh a ni. Entirnan, Zaira fanu thi a kaihthawh tum khanin chemte tho rawh tiin hmun dangah chuan lehlen a ni a. Mahse, i Aramaic tawng kha Marka ziak inchhiar chuanin khami chungchang bikah kha chuan Lali chuan i Talitha Kumi a ti a ni maw? Talitha Kumi chu Aramaic tawng a ni. Tin, Kraws an khen ve pawh khanin Eli, Eli lama sabachthani tih pawh kha Aramaic tawng a ni. Chuan Lali chuan Aramaic tawnga hman a hi Bible-ah ngei hian a tawngkam hman thlengin a lang vek a nih chu. I chu lo pawh chu Korban tih te hi Aramaic tawng a ni a, chu chu Judo hoin an phuah chawp kha a ni ta a, i an duham avangin maw sakhaw hruaitute khanin i in pa in leh in nu leh pa te chawm tura Pathianin chawi mawi rawh tia thu a pek a kha i zawm a ngai lo, i kohhrana enge temple a temple treasury a i thawhlawm i pa thawhlawm in rawn thawh tawk chuanin nu leh pa te chawm tura Pathianin a i thu pek chu thusawm pek a mi kha zawm a ngai lo. Chumi dan chu Korban an lo ti a, Aramaic tawng tho a ni kha pawh kha. Hei chutiang chuanin Aramaic tawng i hmun hrang hranga lanna kha kan tarlang a, Lal Isua tawngkam ngei Kraws an khen beh dawna tawngkam te i naupang thi kaihthawhna te kha Aramaic tawnga hmanna chu a ni. Kale. Mahse thuthlung thar hi chu Greek tawng a ziak a ni. Aw. Le hei zawhna 13 ah hian a Zoram thar leh Bible a Harmagedon indopui hi a hran em ni tih nia a zawttu hi Lalrinchhunga a ni. Zoram thar leh Bible a Harmagedon indopui hi a hran em ni? A ni em? Tih dawn. Aw hran e. I Harmagedon indona nen chuan ngaihpawlh chi ni lova, helai hi nia hun hunhung chungchang kan zirah khan kan la sawi chho anga Lalpan rem a ti nih chuanin Zoram thar hi chu i Isai bung 60 a i kumsang rorela Pathian ina i Jerusalem atanga rorel huna enge Jerusalem ah chuanin i enge sumdawna lawng te a lo la luh tur thu te an kulh te chu hnam dangin an sak sak ang tih te khang zawng zawng a kha i Zoram ah khanin a siper kan ti dawn a ni maw tem lawkna kha kan hmu dawn a nih chu. I kumsang rorel nena Zoram thar sawi pawlh hi an awm fo a hei hi i sawi chian a ngaiin ka hria a. I Zoram thar kan tih hi chu thupuan bung 12 chang ruk kha lo en ula, hmeichhia a tih thupuan bung 12 chang khat leh chang hnih a, i Zohana tirhkoh Zohana ina vana inlarna hmuh hmeichhia a lu a arsi 12 maw a ke thla nia inthuam a tih kha a ni ta. Chu chu Israel sawina a ni a. Chumi tlanchhiatna tur atana Pathianin a buatsaih hmun changruknaah chuan thlalera Pathianin a hmun buatsaihah chuan ni 1260 chhung a awm ang a ti a. Sakawlh hmasa zawk rorel hun chhunga i Juda ringtute tlankhawmna tur atana a hmun buatsaih ni dawn a ni he Zoram thar hi chu. Chuan Harmagedon indo hma leh sakawlh rorelna inṭan hmain Zoram thar hi chu Lalpan a din fel dawn a. Tichuan Harmagedon indona kha chu sakawlh rorelna kum sarih tawp lamah khan mi thianghlim lawr tawhte nena i Lal Isua rawn kal hunah i sakawlh sipaite tihlum tura rawn kal a indona chungchang a ni zawk e. Chuan Zoram thar kha chu kha mi hma khan a lo piang anga i khata tlanchhe tur chuan tlanchhiang a. A bak, ringtu inpeih te, mi thianghlim lawr a thlen huna inpeih te kha chu lawrin an awm tho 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 ta. Zoram thar kha chu kha mitte rawn dai dik tur khanin Lalpan i a hmun din tur te zing a mi pakhat kha a ni mai. A dawt leh. Zawhna dawt leh hei hei hi zawhna hi hmun pahnih angin a kal a, mi thianghlim lawr hnu hian Zoram thar dinhmun tur hi eng nge niang? Zoram thar hi Sakawlh Lalramah a tlu ve dawn em tih nia tin lo lut lo tlu ta se Zoram thar a lo pian nan thim thuah hnih hi a va tangkai loh hmel ve a ti a. Helai hi ka man tlat lo khawngaih min lo hrilh teh tih ni i khami zawhna pahnih kha maw Zoram mi thianghlim lo nu hian Zoram thar dinhmun tur hi nge niang Zoram hi sakawlh Lalramah tlu lut a tlu lut ve dawn em tih ni. Umm umm awle Zoram thar Pathianin a din chhan ber chu Mathai a bunga ah khan a lang chiang a, khawvel engin ni a ti a, chu chu ringtute a sawina a ni a. Zoram tharah hianin nihna takah chuanin amah ring tak tak tu bak hi chu Lalpan luh phal dawn lo va, chung ho chuan Pathian duh dan anga nun tawh dawn avangin i tlang chhip a khaw awm chu thuh ruk thei a ni lo a ti a ni. Langsar takin Pathianin Zoram hi a la pho chhuak dawn tihna a ni. Tichuan, chutah chuan a thil tum ber erawh chu khawvel hmun hrang hranga hnam tina mite hnena chanchin tha hrilh hi Pathian thil tum a ni. Zoram thar thil tum ber chu Mathaiah khan a inziak fel a nih chu. Tichuan, in thil tih that te an hmuh ngei in Pa vana mi an chawl mawi thei ang a ti a ni. Tuna Zoram dinhmun kan en chuanin Pathian pawi kan sawi a, a hmel kan hliah a, kan rama awm hnam dangte ngei pawhin kan chanchin tha hril hi engah mah an ngai lo a ni. I chu chu BD ka zir lai khanin i SCMI kan tia Student Christian Movement of India ah khanin OB ka ni ve a. Chuanin kan campus ah khanin vai hei hmun hrang hranga mite Bihar a mite Dumka District a mite pawh aniang chu Jharkhand a ni tawh tunah chuan Bihar kha a inphel tawh a. Chuan chung a mite pawh chu inhlawhfah khanin i building sakna vel a thawk tur khanin thahnem tak hian a awm ve a, an riak khawm thin a ni. Tah chuanin SCMI meeting kan neih tum khanin Zothana hian vai tawng hi thiam bawk a, va hrilh ve ta che kha min ti a, Pathian thute pawh hi va hrilh ve la kan hnathawk te ho hi an ti a ni. Chuan ka va kal a chuanin Thahnem ngai tak khan chanchin tha kha ka hrilh a, Lal Isua thihna leh thawh lehna thu te hi thenkhat chuan min melh rum em em mai a, thenkhat chuan ngun tak khan an ngaithla ve a, ngaithla ve dauh dauh a ni, Hindu te Musulman te khan nia. Tah chuan mahse ka rilrua ka sawi lai nge rawn lang em em, rawn lang nge rawn tla na em em ta chu tihian thahnem ngai takin ka hrilh a, mahse he campus a cheng te ngei nunah pawh hian Lal Isua hian hmu ngem aw heng ho hian. Tih kha mi rawn delh ta tlat mai nih chu. I an hmuh hian ka ring vak bawk si lo nih chu. I kan awm dan zawng zawng kha ka hria a, an hnih pawn an hre chiang leh zual a. Chuvangin vai hmuhsitna kan tih lan dan te maw ka hma ngei pawn chu chu eng nge an rawn tar lang a ni maw ka ka zirpui te ngei khanin. Chuvangin, chungte chu a nih avang chuan engtin nge Lal Isua Krista hmel an hmuh thei ang aw keimahniah hian? I hetiang hian uar takin hrilh mai la, kan nunpui si loh chuan engmah an hmu dawn lo tih hi chiang em em mai a ni. Chuan Zoram thar tih awmzia chu thim thuah hnih chu i thu Mathai bung 13 a Lal Isua'n buh tak leh buh lem chu to za rawh se, buh lem chu a thiar chhuak ang, ama thiar chhuah tur a nia a ti reng dawn bawk a. Hmanruaah khan chi hrang hrang a rawn hmang dawn a ni mai a, hmun danga sermon kan sawi ang khanin Ezekiel-a tarlan ang khan khandaih hri, ṭam, sakawlh, ram sakawlh hmang khanin a thian fai ang a, amah ringtu tak tak tan khanin hlauh tur awm lo a, chuan a mi hlangte nen chuanin hmang kal kaltlang chuanin a thu awih tawh te kaltlang khan Pathianin i nge Tlangchhip a khawm ang khan Zoram hi pho chhuak ang a, Mizo te hian Pathian thu hi tak takin kan nunpui tawh ang a, chutah chuan chanchin tha hi hrilhin a awm dawn a ni. Ih, chuvangin Sakawlh Lalram a lan hunah pawh khanin lan hmain chung chu thleng tur a nih chu maw? Lan hunah pawh khanin hei hi Juda Kristian te tlanna tur Lal Isuan Mathai bung 24 chang 15 thla kha en ta ula, Sakawlh rawn lan hunah chuan tlangah te tlan ro ti kher a ni. Maw kan ram hi tlang ram a ni tih kha chu sawi fiah ngai lo va. Awle, umm, Zoram chauh hi ni ka tihna a ni chuang lo va, hmun hrang hrang pawh Lalpan a buatsaih thei a, thlalera hmun buatsaih tihah khanin a awm dawn bawk a ni khang kha, himna kulhpui number za sawi ang khanin. Chuvangin hei hi chu ni e, sakawlh a rawn lan hunah mi thianghlim lawra lawra kan awm tawh kha chuan a Zoram thara kha chu a building ah kha Zoram thar a ni lo va, i Mizo ringtu i siam thar a awm te tihna a ni mai a Zoram thar ah kha chu maw. Chuan a building te, a oil te, a hausakna te, a alu te khang lampang kha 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 Zoram thar kha ni ber lo va. Kha kha chu a thu awih te Pathianin Deuteronomy bung 28 a mal ka sawm ang cheu a tih a taka rawn thlenna kha a ni mai a. Pathian thu vek a ni khang kha chu. Chuvangin nia Awmzia nei lo tih kha chu nie Zoram thar awmzia dik tak kan man loh avang hianin awmzia va nei awm lo ve tih kha chu awm thinin ka hria mahse awmzia nei teh reng mai i kha kha Pathian thil tum chu ni e. Aw zawna dawt leh hi hemi hi i sermon atanga zawna kha nia eh a zawt tu hi Sangzuali tih nia mi thianghlim lawr a nih lai khan mithi tawh te kha meidil tla tawh te Tla tawh te awmin meidil ami te pawhin an hmu vek i ti si a, i sawi dan atang hi chuan piangthar lo te chu an thih vel leh rorelna hmaah pawh ding lova meidil a tla nghal zel mai an va ang ve le lo ti ni Sangzuali hian. Rorelna hma ding lova meidil a tla nghal mai ang kha chuanin ka sawi awm ka hre miah lo a, ka sawi lo bawk anga chhan chu kha kha ka zirtir ngai lo a ni tih kha a hmasain ka sawi duh a. Chuvangin nie thuchah te hi nie a vaiin i ngaithla lo te pawh ni anga zawhna zawttu hian i thusawi dang te pawh kha ngun takin a bik takin i Thih hnua Pathianin a mihringte chunga rorel dan ka sawi te kha zawhna leh chhanna te leh sermon dang te pawh kha uluk leh zualin lo ngaithla ta la tih kha kan rawn duh a. I kan thusawi ang ni miah lo ang hianin mi hi a chhuah ve theih viau a, chuvangin i comments petute leh ngaithlatute pawh khan a then a zar chauh ngaithla a, Hei hi sawi dan a ni emaw hei hi a va sawi dik lo ve tih ngawt lo khanin zir chiangin lo bel chiang ta ula tih kha kan chah duh bawk cheu a ni. I hemi mitin rengin an hmu ang hre awl a, amah chhuntu thi tawh hre awl a awm ngei te pawn an hmu ang tih hi chu Thupuan bung khat chang sarih a inziak a, a thu hi kan chhiar chhuak ang e aw. Ngai teh u, a ni chu, a tih chuan a Isua Krista sawina a ni a, thuhma lam kha en ta ula, chhiar vek tawh lo mai anga Bible in nei tho a lo en ve ta ula. Ngai teh u, a ni chu chhumte nen chuan a lo kal dawn e, mi thianghlim lawr tura rawn kal hun a sawina a ni. Chhumte tih reng reng chu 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 a sawi thinna a ni a. Mi tinrengin an hmu ang a, a ti. Mi tinrengin a tih chuanin nungdama awmte pawh, thi tawhte pawh tihna a ni. A chhuntute ngei pawh khan, chhuntute chu kum 2000 kal ta khan an thi daih tawh a, chuan a chhuntute ngei pawhin an hmu dawn a ti a ni. Khawvela hnam zawng zawngin amah an ṭah bawk ang. A ni, Amen a ti. A ni, Amen a ti awmzia chu, Amen tih chu hei hi thu rin tlak a ni, thu belh chian dawl a ni, tuna kan sawi zawh chiah kha a tihna ang tluk a ni. Amen tih chu rin tlak ni, belh chian dawl, trustworthy tihna a ni sap tawngah chuan. Chuvangin amah chhuntute ngei chuan an hmu ang a tih khanin i khawia awm nge niang le chung chhuntute chu maw? Chhuntute awm ngeina chu i. A hlauhawm pha lo hrim hrim. Aw, a chhuntute ngei pawhin an hmu ang a ti a, chuvangin helaiah hianin kan hriat tura chu mithi enge mihring kan thih hian engtin nge kan awm tih kha inzawhna a ni pakhat bawk a. Thuhriltu bung 12 chang sarih chuanin he lei taksa hi chu vaivut atanga siam a nih avangin vaivutah kir leh a, thlarau chu siamtu Pathian hnenah rorel sak awm turin a kal a ti a ni. Chu chu Bible in a min zirtir dan a ni. Tin, Hebrai bung kua chang 27 ah chuanin mihring tan vawi khat thih ruat a ni a, taksa thihna sawina a ni a, chumi hnuah chuan rorelna chu awm ang a ti a ni. Chuvangin An thi a, rorel sak turin Pathian hnen an inlan a, vanram a kal tur vanram an kal a, hremhmun a tla tur hremhmun an tla tihna a ni. Chu chu Bible min zirtir dan dik tak a ni. Taksa erawh chu nikin nia rorelna a huhova Lalpan ro min rel sak hunah mi thianghlimte a kai tho hmasa anga chuan hetah kum sang rorel tawpah i Amah ngaihsak lotu te, ring lotu te la kai tho ve leh bawk ang. Taksa kha chu danga a huhova rorelna kan hmachhawn dawnah chauh a kai tho dawn a ni. Mahse thlarau hi chu tunah pawh hianin a thih ve leh khanin Lalpa rorel sak turin Siamtu Pathian hnenah kal ding vang vang a, chuan a kalna tur Lalpan an chung thu rel sak thin a ni. Khawvel an dam chhunga he lei taksa an awm ngai ngeia an awm dan a zirin a ni. Awle, zawhna dawt leh kha. Aw, eh, zawhna dawt leh hian thih hnu lam hi kan buai deuh niin a hriat a, Kohhran thenkhat ho chuan kan thih hian kan taksa leh thlarau hi a muhil a, Lal Isua lo kal hunah a rualin kan tho leh dawn niin an ngai a. Eh, thenkhatin vanram kai turte chu vanram an kai anga, hremhmun kal turte chu. Hmun an kal ang tih thih hnu piah lam hi hriat a va chak awm ve, i pawm dan chiang deuhin min hrilhfiah thei engem len lo ti ni. Umm, tunah khan ka sawi thuak a mahse nie i zawhna bik a kha chu i hetia ringtute kan thih hianin nie i zawhna ah pawh khanin nie kohhran pakhat rindan kha i rawn tarlang a, an muhil an ti thin a ni. Tichuan, an ti, chulai takah chuan kan hriat tura chu thih veleh hian taksa chu vaivut atanga siam a nih avang leh Genesis bung thumah khanin vaivut atanga siamin i vaivut a i kir leng tia Pathianin a Adama bawhchhiatna avanga an chhia loh avang khanin kan taksa hi chu i he leiah hian vaivutah hian a chang leh thin a ni. Mahse kan thlarau chu Pathian hnenah rorel sak turin a kal kan tih tawh kha Bible chang te pawh kan tar lan thlap kha. Tichuan Pathianin chutah chuanin hremhmun a maw vanramah i enge a kal kalna tur ang ang ah khan min kal tir a, chawlh lei lawkna purgatory kohhran thenkhatin an zirtir ang hi a awm lo bawk a ni. Chu chu Luka bung 16 atang khan a chiang em em a, Lazara thih khan vantirhkoh pahnihin an hruai a, i Abrahama ang chhungah khan a thleng nghal a ni Paradis ah. Tin, chutiang bawkin mi hausa pawha pawh kha khawimaw cham kual lo khan a thlarau kha chu hrem hmunah khanin meiah hremin a awm a, a na em em a ti nih kha tui hal ngawih ngawih i Lazarena kut zum hmawr ti hnawnga a lei zuk dek tur ringawt pawh khan a thlahlel ngawih ngawih nih kha tiraw. I chuvangin i an kalna turah khan Lazara leh mi hausa pa kha an kal nghal ve ve a ni. Khawiah mah an chang bang lo va, i an taksa erawh chu i chatuan rorelna, Pathianin a mi thianghlimte rorelna chu chu i mi thianghlim lawr tura Lal Isua rawn kal hunah hian mi thianghlim thi tawhte zawng zawng taksa hi kai tho dawn a ni. Chuvangin thupuanah khanin thawhlehna hmasa tel te chuan eng a thaw le ti ta reng a ni. Chu thawhlehna hmasa chuan ringtu zawng zawng thi tawh te, nungdama la awm te pawh kha, thi tawh te kha Lalpan a kai tho hmasa phawt anga chuan nungdama awm te kha i an taksa kha thihna ten tawp lovin Lalpan a tih danglam sak anga i thianghlim lawr kan tih ah khanin Bible in a tih ah khanin chutah chuanin i lawrin an awm dawn a ni. Tichuan, ring lotute erawh chuan taksa kha i lalthut phah var rorelna hmachhawn turin kumsang rorel tawpah khan Pathianin a kai tho ve thung anga an taksa kha, mahse ropuina taksa ni dawn lo va. Tichuan, rorel sakin an awm anga taksa nen khan meidilah pahin an awm dawn a ni. Chuan heta mi thianghlim te pawh kha taksa neiin vanramah an lut ang a, taksa neiin leiah hianin kum sang Lal Isuanin ro an rel bawk dawn a ni. Chuvangin taksa thawh lehna kha chu nia a huhovin a ni dawn a, thlarau erawh hi chu tun hunah pawh hianin tin hun kal tawhah pawh khanin thih rual rualin Lalpan an kalna tur ah a thawn nghalin an chung thu a rel sak nghal a ni tih hi Bible zirtirna a ni. Aw. Hei zawhna dawt leh hian Pathian hremna chungchang hi rawngbawltu thenkhat hian Israel fate Pathianin a hrem sim theih loh avangin thuthlung thar a siam a, Thuthlung tharah chuan hrem lam ni tawh loin Isua zawka kan sualte phurin Kraws-ah a thi tawh an ti thin a, hei hi min sawifiah sak thei em? An ti a ni. Umm. Hremna hmanga a siam that theih loh avangin tih laia kha kan challenge duh lawk a. Hremna hmanga a siam that theih loh vanga thuthlung thar rawn thlung a ni lo va. A tir atang renga a Fapa Isua Krista thisena thuthlung hmanga khawvel pumpui chhandama hi Pathian thil tum a ni. Genesis bung thumah chuanin Pathianin chu Chu thu a leh a thil tuma chu heti hian a lo sawi lawk a, Hmeichhe hnenah chuanin i chi, i thlah a ti, thlah tih khan an letlingin ka hria a, mahse Hebrai tawngah chuanin mi pakhat chi, maw, one seed tihna a ni, seed tiin an letling a, sap tawngah chuan a dik a. Chu chu Lal Isua Krista sawina a ni. Chu chuan rul lu a ti thitling ang a, rul chuan a ke artui, maw, rul chi chuan a ke artui a ti thitling ang a ti a ni. Rul thlah chu Setana thu awihte zawng zawng hi an ni a, tichuanin mihring thlah chu Pathian thu awihte tihna a ni bawk a ni. Chuvangin nia i Johana khanin rul thlah teu tia Farisai hote kohna chhan. Lal Isua phei chuanin i pehhel miah loin in pa chu diabol a ni tiin amah ring duh tlat lo Juda te kha i a pu a nih kha maw. Tichuan Pathian fate erawh chu Pathian ringtute thuthlung hluianah pawh Lal Isua ringtute kha an ni. Tin, Pathianin thuthlung hluiah pawh khan mi hrem a, thuthlung tharah pawh a la hrem a ni tih kha hria ila. Thuthlung tharah pawh kohhranah khanin chu hremna chu Petera kal tlangin Lalpan Anania leh Safiri i dawt Pathian hma ngeia dawt rawn sawi sawi tura nupa inthurualte chunga i ro a relnaah khan a lang chiang em em mai. Tin, Heroda pawh khan Pathian a chawimawi lo vangin, E, Heroda chu mihring ni loin Pathian a nih saw tia an fak khanin Pathian hnena ropuina hlan lo vangin tirhkohte thil tih kan chhiar chuanin Pathianin a van tirhkoh tir a rul hutin a ei zo va, thi nghal a ni. Chuvain Pathian hianin thuthlung tharah pawhin mi hrem a, thupuan kan chhiar phei chuanin a la hrem dawn chauh leh nghal a ni. Chuvangin i Pathianin thuthlung tharah chuan tumah a hrem tawh lo ang zawnga zirtirna hi a biblical lo hle a ni tih kha kan hre dawn nia. A nihna takah chuan Israel fate Pathianin a hremna hmang khanin thuthlung tharah pawh hian vaukhanna a awm a, Korinth khat bung sawmah Israel-te ina inngaihna avanga an thihhnem zia te, an phunnawi vanga an thihhnem zia te, ramtiam an luh loh zia te, khang atang khanin chung chu keini thuthlung thara ringtu Lal Isua thisena thuthlun ringtute maw rinna vanga felna changtute tan vaukhanna ni nghe nghe a ni. Khang ziak zawng zawnga kha thawnthu a ni lo va, tin Israel fate chanchin zirna a ni ringawt lo va, tuna ringtute tan hianin kha Pathian sual hrem thina kha a la ngai reng a ni tih hi kan hriat a tul a ni. Chuvangin, i helai hian thuthlung tharah chuanin hrem lam ni tawh loin Isua zawka kan sualte phurin Kraws-ah a thi tawh an ti thin tih lai hi chu ni e, Lal Isua Krista chuan kan sual zawng zawng chu Kraws-ah pu ngei mai tiraw? A man bat zawng zawng a pe tla vek, engmah thawh belh a ngai lo khatah khan. Mahse chu ngaihdamna chang tur chuanin sim a ngai. A chhan chu Luka bung 13, chang thum leh chang nga kha he zawhna zawttu hian lo en leh ta la, Lal Isua chuan umm mi thenkhat te khan rawn kal a, i Heroda chuanin inthawina hlantute kha an inthawina sa nen khanin a that a, an taksa kha a chansawm tir a, an inthawina sa nen khan a chawhpawlh vel ta a nih chu. Thah dana zawnga rapthlak pawl tak a ni a. Chu chu Juda ho khanin Lal Isua an rawn hrilh kha a ni. Hei Juda rilruah chuan an va han sual awm em em khatiang khawpa i thihna rapthlak han tawh te chu tih khan rilruah awm a ni tih kha Lalpan a man vek a. Chuan Lal Isua chuanin chu chu remchanga hmangin he thu tak hi a rawn sawi ta a ni. Chung mite chuan sual bik avanga chutiang chuan chunga thlengah in ngai mi a ti a. Chang thumna chuan tih tak meuhin ka hrilh a chu nangni pawhin in sim loh chuan chutiang bawkin in boral vek ang a ti a ni. Chuan sual sim loh hi chu Lal Isua thisen ah Lalpan min ngaidam tawhin sual man bat zawng zawng pe tla tawh vek mah se langin miin sual a sim duh loh chuan sual man chu thihna la ni tho tho a nihna takah chuan sual man chu thihna a ni tih hi Rom bung ruk chang 23 thuthlung thar bu ah a inziak a ni tih kha i kan hre dawn nia. Ale, tawk e, a dawt leh. Aw, Zawna dawt leh hi Mathaia bung 13 chang 30 na atanga zawhna kha nia hei buh lem tehkhin thu atanga zawhna kha nia. Bung 13 chang 30 hi kan chhiar anga buh seng thlengin to za rawh se. Tin, Buh seng hunah chuan buh atute hnenah buh lem chu la khawm hmasa zet ula, hal turin tel rawh u, buh erawh chu ka buh inah seng lut rawh u, ka la ti ange, a ti a. Ti hi nia, hei hi a zawttu hian i he thu hi mi thianghlim lawr hmain a thleng dawn em a ti a nih chu, e lo buh lem tehkhin thu atang hian mi thianghlim lawr hmain a thleng dawn em ti. Buh lem then fai kha chu mi thianghlim lawr hmain thleng dawn e. Aw. Petera thawn khat bung li chang 70 kan en chuanin rorelna chu Pathian chhungte ah chuan tan a hun tawh si a ti a ni. Chuvain Pathianin a kohhran te hi thian thianghlim dawn a rawn kal hma hian. Chu tak chu Lali chuan Mathai bung 13 buh lem teh khin thu ah khan a sawi a ni. Kha a tak buh chi tak an tua tiraw? A to ta, mahse lain hmelma pa rawn kal a, buh chi lem kha rawn duh ta. Chuan a seng hun a rawn thlen khanin thawktute an va kal khanin buh tak karah khan a lem khan hmu ta tlat mai a. Ka pu buh lem kan tuh a ni si lo, tu tih nge hei va mak ve an tia chuanin i neitupa chu chu Lalisua tihna a nia chuanin i enge misual hnathawh a nih kha. Aw chuanin buh tak chu Pathian ram fate mi piangthar dik tak Pathian ṭih mi Pathian fa dik tak te an ni ta, buh lem te erawh chu i enge hmelma pa duh Setana duh zawng ni chena kan suing khan rul thlah te, thil sual ti ru reng si, sim si lo te khan ni ta a ni. Chung chu Pathianin a ram ata a phawi chhuak vek dawn a ni. Chuvangin tunah rih chuanin tunge tak a tunge lem kan hre lo va, nun chhungril tak tak kan inhriat sak lo va. Hei tunah phei chuan thil rapthlak tak tak te a rawn chhuak tan a, Pathian rawngbawltu inti reng chung si a, Inngaihna suala i enge inhnamhnawih bang chuang si lo, eiru bang chuang si lo ang te hi mihring chuanin a hriat theih chin kan nei, mahse hriat theih miah loh pawh hi tam tak kan nei a ni. Pawn lama en chuanin fel fai taka lang si mahse chhungril nun ṭawp em em hi an tam a ni. Chu chu keini lo thliar tur a ni lo a ni tih kha Lali chuan a thawktute hnena sawi aṭang khan a chiang em em mai a ni. Maw in ti in ti sual palh thei. A lem karah khan a tak pawh in phawi thei a ni. Chuan an ni thahnem ngai lutuk khan a lem zawng zawng hi kan phawi chhuak mai dawn a mi an tih khan Lalpan a khap a tih sual theih a nih zia kha a sawi a. Chuvangin ni hnuhnungah chuan ka thlar eng nge ka vantirh koh te chu ka tir anga ka ram ata tihsual tirtute leh tisualtute chuan an phawn chhuak anga mei leh kata kang dilah chuan an paih anga chutah chuan ṭah leh ha ṭhia lo mang ang hremhmun a sawi na a ni. Chuvangin amah ṭih tak tak lo, i sual sim tak tak lo, Pathian bel anga in lang si mah se langin sim si lo te chu Pathianin a la phawn chhuak vek anga hremhmun a paih dawn a ni. Chu chu ringtute tan vaukhanna a ni. Kan sual kan sim loh chuanin vanramah kan lut ngawt dawn lo a ni aw. Mahni piantharna vang khan lut ngawt dawn lo. I Chu chu Mathai bung sarihah pawh khan Lali chuan a sawi fiah hle. Chang 21 kha lo en ta ula. Lalpa, Lalpa min tina zawng vanram an lut lo ang chu. I Isua Krista hi ringtu in ti lo chuanin Lalpa kan ti hlei nem tiraw? Ring lotu sawi na ni lo a ni. Ringtu dik tak a sawi na a ni. Isua hi i ringtu dik tak lo chuanin a chhan chu hmun dangah chuanin Pathian thlarau tang chauh lo chuan miin Isua Krista hi Lalpa ti thei lo ti a ni. Tichuan, mahse chu mi ni si chu engati nge an tlin si loh? Maw? I hmingin i ramhuai te kan hnawt chhuak, thil mak tam tak kan ti a, thu te kan sawi ni lawm ni? Va mak ve Lalpa, i va ti mak ve an ti dawnin Lal Lal Isua khan chhuah chhal let dawn tih kha Lalpan a sawi lawk vek a ni. Chumi hunah chuan kei chuanin nangni thil sual ti teuh, thil dang engmah sawi lo Lal Isua'n i a rukin sual an ti reng tihna a nih chu. Chuan Pathian rawngbawltu nihna kha vanram kaina ticket a ni lo tih hi chiang ang u. Pathian duhzawng titu, Lalpa, Lalpa min tina zawng, vanram an lut lo ang, ka pa vana mi duhzawng eng maw? titu. Enge a duhzawng, a duhzawng chu sual sim, a thu awih a ni. Chuvangin sual kan sim a, thu kan awih chuanin i a fa dik tak kan ni a, chungte tan chuan hlauh tur awm lo a ni. I hei hi ni e, I buh tak leh buh lem thliarna hi chu i mi thianghlim lawr hma ngeia thil thleng tur a nia. Sakawlh rorelna pawh i buh tak leh buh lem thliarna i thenfaina a ni bawk tih kha hria ila. Chumi hma ngei pawh chuan tunah pawh hian a thleng tan mek a, tih duh dahna hei Afghanistan-ah te pawh i America ho an chhuak chiah tunah hian kan Kristian puite hi an an hma hi A ko lo hle a ni tih kha chiang ila mahse langin tlanchhiat an tum bik lo, kan awm dawn an ti tlat a ni. I chuvangin kan tawngtai pui pawh ngai khawp mai. Awle, zawhna dang a la awm em? Aw, zawhna pakhat a la awm a, hei hi Nutei Kawlni tih nia zawhtu hi. Zoram tharah chuan Sabbath, Sabbath kan la serh vek ang, i sermon-a I sawi pakhat kha eng nge i sawi awmzia min hrilhfiah chiang thei em? Zoram tharah chuan Sabbath kan la serh vek ang tih a i sawi, i sermon pakhat ami kha a awmzia min hrilhfiah chiang thei em a rawn ti a ni. Awle. Pathian thu kan en chuanin Lalpana chawlhni a tih hi chu inrinni a ni a. Sunday hi kar khata ni hmasa ber a ni. Chu chu tlang hriat a ni a, va debate vak pawh ngai lo va. Tichuanin engatinge a nih leh Sunday hi kan serh tak kan tih chuan ka sermon bawk kha lo ngaithla ta la, Roman Catholic ina AD palina chho a din atang khanin AD 336 ah. an ti danglam a ni hei hi Council of Laodicea niin ka hria a. Tah chuanin an khawmpuiah khan an rel a helai hi i Sabbath kha inrinni atangin Sunday ah khanin a let ta chhan chu i Roman Catholic hi ni Pathian biakna kha Constantine-a la dam lai niin ka hria kha kha Constantine-a khan ni Pathian biaka kha a thulh lo reng reng a, sual a sim tak tak lo va. Chuvangin i a conversion a kha a tak lo tih hi chhui chian atang hianin a lang thei a ni. Kristian ang chuan a inchhal vek mahse langin i tak ni lo khanin Setana khanin Kohhran heta Mathai bung 13 a buh lem rawn tehtu a kha a ni maw kha kha a hmanrua nih chu hmelma pa Setana hmanrua Kohhran dik tak rawn thlak tum a, Setana a lem a suak a rawn dinna a ni a, chung hoin an tih danglam a nih avang chuan i Zoram thar hi nihna takah chuanin ni e, kawng tinrengah Pathian thu tak aw thu dik tak e hi kan zawm tawh dawn a ni. Chung zingah chuan Sabbath kan serh ang tih awmzia chu tlai ni tlak atanga tlai ni tlak thleng hianin a tuka tlai ni tlak thleng hi ni chhiar dan a ni ta. Chu chu Genesis ah kan hmu a, Juda tih dan a ni lo a ni tih kha kan sawi duh a, Bible a biblical a ni. Genesis a Pathian in a hun nge thil a siam khan khawvel chhe tawh a siam that leh khanin tlai lam a awm a, zing lam a awm a tih zel kha i hmu anga lo chik ta la. Tlai lam ni tlak maw? Chuan zing lam chuan a tuk kha ni ta a ni. Chuan tlaiah khanin ni thar kha a rawn inher leh a nih chu. Chutiang chuan inrinni hi zirtawp ni tlak atanga inrinni ni tlak thleng a ni ta, chu chu Sabbath serh dan dik tak kha a ni ta a. I tunah chuan chawlhni te hi i kan serh lo em em a, i a ni serh dik loh chu sawi sawi loh, a Sunday ah pawh chu lo serh ta ni ta ila I enge Pathian hming a kan ser a nih chuanin enge kha kha engemaw chen chu system dik lo hnuai kan awm lak loh tawh avang khanin i amah chu Pathian kan ṭihna kha pawimawh zawk a nih chuan ni chu khalai khan dik lo pawh ni sela i Pathian ṭihna kan nei tak tak tawh lo a ni. Chu chu lang chiang reng mai a. Chuain Sabbath kan la ser ang tih awmzia chu kan ser tak tak ang. Aw Pathian hian chawl tura min tih na chhan chu amah a chawlh vang a ni ta a. I chuvain keimahni hna keimahni hna thawk lovin khami ni ah kha chuan amah chauh kan buaipui anga a hna chauh aw ama tan chauh khanin kan hun kan hmang tawh dawn a ni. Chu chu i Zoram tharah chuan Sabbath kan serh tawh ang tih awmzia chu a ni e. Khati zawng kha zanin a zawhna kan neih kan chhan theih te kha chu a ni a. Thil tawi te khan sawi belh duh chu Zoom kal tlangin Bible study kan neih thin a chu chu zantin nitin hianin YouTube ah kan dah thin a kan ngaithla thin anga chu chu i Telegram leh WhatsApp lampang khawih lo te khanin YouTube comment ah khan zawhna kha zawh theih reng a ni tih kha kan han sawi nawn leh duh a. Tin harsatna leh enge zawh duh nei buaina nei tawngtaipui tur emaw nei kha chuanin description ah khanin phone number biak pawhna tur kha kan dah a, khalai kha kan sawi lang leh duh hrim hrim a ni. Awle, Lalpan a thu kan sawi tak zawng zawng te kan za tan mal min sawm chak rawh se.